Thian le khabuthiang li milau chiarang itera le khathon manina pung khatna chibai bukna Simon Petera Isua Krista boy le tirko chuan Isua Krista kan pathian le chandam tuf elna awanga rina lutak kan chan ang changve te hna pathian le kan lalpa Isua hriatna chuan inchunga khongai na le remna punin omro se pathian ko na le thlanna amaro puina le thatna zaramin ko tu achanchin hriat awang in apathian thil ti theina in nun na le pathian ngai sakna lam konga chuan thil zong min pesi a chung zara chuan athutiam hutak le ro puina satak te chu min pe ani chuti chuan chakna awanga khovela chiatna lom hi tlan chua san to in chung thutiam hlutak le ro puina satak te awang chuan pathian nung chang in trom pui ve theang ani chumi awang tak chuan taimak tin reng chua in rinna chuan thanna tel ula in thanna chuan hriatna tel ula in hriatna chuan in sumna tel ula in sumna chuan chelna tel ula in chelna chuan pathian ngai sakna tel ula in pathian ngai sakna chuan u nau te hmangai na tel ula in u nau te hmangai na chuan hmangai na tel ula chu in ta ani a apun zel si chuan kan lalpa Isua Krista hriat na konga hian thatchelo le ralo lovin asiam thin cheu ani tu po chung thil nei lo chu mitel ani a nai te a mi chau amu theya aman lai sualte ten fai sakna chu athengil ta si a chu wangin u nau te u ako na le a thlan na chu inget turin taimak chhuale zual ro u chung chu inti zongin eng tika ma intlulawang chuti chuan Isua Krista kan lalpa le chandam tu chatuan rama lu theina chu an penge don si chewa chu wangin chung thil chu hria in thutak in hena oma chuan in ngat na a chung thil chu hriat tir chu ka in pe fowang in he bok te a kom chung zong hian nangmani hriat puin cho har fo cheu hi tha ka ti ani kan lalpa Isua Kristan mi hriat tir ang khan ka bok te da bo hun chu a thleng thuai ang ti ka hresi a ani ka kal chhuah nu in chung thil chu in hriat reng theinan ka beyang Krista ro puina le zol nei thu kan lalpa Isua Krista thil ti thei zia le alo kal le na thu ka hriat tir lai cheu khan thon thu fing taka ngai tua chhuah mai te zo kan ni lova aro puina mutu te kan ni zoks asin ani chuan pa pathian hnen ata choi moi le ro puina a mu a chu milai chuan ro puina na satak atang chuan etiang o hi hnen alo thlenga ei hi ka fapadu tak kalom em chuan ni in tin tlang thian hima chuan a hna kanom lai khan chu van atangin alo chuak keima ni nge in kan hria ani tin shillok na thu etle zual chu kan ne ani khwa alo vara varpar arsi chu in thinlunga alo chua ma lo zong chu khon var mun thima eng an ngai sak anga in ngai sak chuan in ti tha ang pathian lekha a thu shillok reng hi mani in shilfia tur ani lo ti shema support ula thu shillok reng hi mihring thu chuak ani ngai si lova mi ten tharau thiang lim tirin pathian hnen ata an soizok thin ani tu thiang lim lalpan kan tan mal som ro se amen